Saw chung kwa ten tuk chuan an nei laiin manhmawh deuhin secretary alo lut a saw kaila chu alo hrilh ruin kumsari chhung i hmeichhe zawn kha kan hmu tawh e alo ti sur sur mai chu vel leh saw chu tho vutin eng dang sawi tawh lem lo chuan an in zui chhuak ngal. Saw group hnuaiah tea garden pakhata hnathawk mek Nora Hewitt chu ni ngei chuan an hria alo ni. Kumsari liamta a hrai rui ani lai khan khanu kha amut puya zinga chuan alo bo dai mai si mo phur na lak adu bok si nen a zong zui ta char char ani ome. Nora chuan fanu Mendi i nein kumruk laia upa ani ti te an hre zui boka fianai fapa nen an in rual chia ni. Karla chuak tura a secretary a hrilh lai chuan Fiona chu alo chuaka khatiang zan khat cheuh hun i hman pui fa kha i fa ni i ringem ni ti in alo zawt mahse alo ni ve thei tho asin tia Kailan alo hnial ta ka chuan keiin a rem ti mai la kanu hian a pom chuang lowang alo ti le. Tea garden pakhata chuan Kaila chuan Mendi chu avazong hmuta nolh mai a anu tan eitur alo duh mek alo ni nu pakhatin alo tluk khum tur chu ava chan hman a kut te chu silfai sakin khawngei nu om ti in a zawta kanu chuan hna thoka min chuam vek asin tia a sawi lai chuan anu chu a rawn tlan hlok hlok a i tha maw ti in Mendi chu alo zawt zung zung an han in hmu chiah mai chu an hun liam tawh a thil thleng te hre chhuak war warin an phok dun hle ham hai zet chuan engmah sawina chang pawh an hre lok lova Mendi chuan anu hi damdawi ina damdawi la turin a kala ai huna adam tha hle mayang ti in Kaila chu alo hrilh hlah zawk a i dam tha lovem ni Kaila na ti chuan engei du a ti in alo zawt let ve thung ka zawng char char che lawm Mendi hi ka fanu ni em ti in alo zawt le Nora chuan thisen cancer lo nein damdawi ringaw chuan hna a thawk tha lo hle a bone marrow transplant ti mai turin doctor chuan a chaw alo ni mahse milian thum chuang lai mai sen a ngai dawn awang chuan ani ang hmei thai re thei lutuk ei khawp trawk trawk thawk chhuak tan chuan chung ang zat pawisa chu nei theih ngai na a awm lo hrim hrim ani a in zei lo le in rei adam tawh dawn si lo thi a hriah chan ber chu a fanu Mendi wang chu ni in enkawl tu tur a neih dawn lo awang chuan a rilru a ha hle thin alo ni chutia Kaila zawna a chan tak lok lova chuan diana test ni la ka fanu ni chuan tha takin ka en kolang Kaila bok chuan alo ti non le a damdawi in lama chuan a hruai lui ta a fanu ni tian han hriat ta ka chuan Kaila chuan a zawn hmuh lok lo awang te chuan thupa te chawiin i thawk rim em mai kan bula lo awm ve tawh mai ro u ti in a sawm zui ta a khawngei chena eng hna ngei thawh reng reng tia Nora in alo zawh let chuan Fiona in ini na hrilh ngal top su sum duh deuh pawh alo ni thei ania hre chiang phawtang che tia a hrilh awang khan hna ka chana ka zawng leh mek ani ti in a chhang ta ringawt a kan ti hau tak lutuk ang che a pawih hlei nem pawisa khawl sa ka nei nual a lawm tea garden bul hnaiah in ruah tur ka lo zawng dawn nia Nora pawh chuan eng tin hmah a chhang zui ta lo hawkawngah chuan Mendi chu a mu hil tawh a an chen na hmun thleng chuan ava thla thlap Fiona chu vakhawlin na nei lo anga a in sawi thu chu ava hrilh a fimkhur hle rawh naupang kha hmang tangkaiin phakar a chhuah thei reng ania kan din hmun a in thlo em hi ti in dawh thei taka nghak ri tur chuan alo hrilh company lama Mr. Ashford chuan Nora chu a be tha thei hle mai a Nora pawh in a nelin a kazin hna zawng lai tan chuan hna pe ve hram tur te chuan a dil sak ve nge nge te riang mai mahse kan company ah hian mi tam takin thaw an duh a Saw group te la chuan he tea garden hi fan lian tham taka rawn chawm belh zel an tum hle ngala kan larin kan la lian zual zel dawn ani chiang sang hnih ringawt hi chu eng tham mani lo sing hnih tal ka duh ani alo ti ta tlat mai chutiang zat zat pawisa ka nei si lova Nora in a tih chuan chidang deuh hlek pawh a in pek thei dan a awm tho a lawm alo ti le eitur tui hnai deuh deuh te chu Kaila chuan Mendi chu alo lei sak ve mek thunga
apa ni thu han shila pati a han ingko tirvel po chu adu viau na in ala har sat ve deu arin ba ka in nel tir phot chu adu ani chutiang ei tur tui nai deuh deuh chu ala ei ngai lo awang chuan Mandy chuan tui ati in a hlim hle a anu ta na da ban hel te chu adu ve bawk ani ani po chuan ala ei ngai bik lo ti a hria an ei chiat thin tur zia te angai to ta ka chuan kaila po chuan a khongai hle a tam deuh kan lenga alo ho kuna inu nen chuan in ei dun le don nia ti in a shil nge nge an dom la chuate in a thalo em bok si thingpui hua na chuan vakalin nora tan tiffin avaken saka akazin chu inimo ifa mel thavi a ti in nula pani te chuan an lo fiam pa Mr. Ashford te mutura akal thu le alo let me alo chungchang te chu an lo shila an sui zel danin chu pa chu mi paler ve tak ani thu le a rei tak em awang chuan thil moi lo tak an ti du ni a an rin thu te chu an lo soita office an ko hmuna lampan chuan akal ngal fata rin ang nge in Mr. Ashford chuan nora chu alo be sei me chu lo ni in kut tho mewin tong kam thlum tin reng te nen chuan lo thlem me ka assistant manager na te chu alo soi hmu tel bok nora chuan du lovin a hlau hle a tlan chhuah sana tum pakhatala chuan lo pot let ve chang bok si nora chu a chap lo chau to ani na changa ban a te chuan a vau zuya ani dam thalo le ngal na anei lo phe chuan engtin ngia omang ti angai to boy hle kaila te pa fa puin office ko ta chuan an lo ngak reng to a Mandy chuan anu chu hosana du lo kaila chuan anu in chu pa chu atom pui ni in alo ring ve thonga ka fanwa lo mi ni inu poina hria thatakin keiman ke en kol don chenya ti in a shilta a tunma changa pa alo o thin zia te chap chungin Mandy chuan a soi ve ta veka lo ho dai ro o pi fel deuh le ni fel deuh i nei don alom an ngai na viawang che ti in apa chuan a thlem chan ta a anu hruai vela alo ti ve tlat mai a buai em ai alo kal hman lawang ati po in ka du lo anu tel lo chuan khoya ma ka kal don lo abula ka kal du ti in Mandy chu a chap tamaya kal chuan alo pot pa chuta be ka chang chuan dam doi bom pakhat hi alo tla chuak tanol mai an han chiar chuan kaila chu ameng boy hle chu dam doi chu anu ta ni thu Mandy chuan soi bok si secretary chu kholin nora medical report chui chiang tur chuan shil ngal lungai su inu chu thatakin ke en kolang ti in Mandy chap chu alo kwa vong vong anu in kakazen ati po kha kaila hi alo ni a na hmu sak ve adu alo ni chung thil Mandy in a soi ta ka phe chuan nora chu me che thalo tak ni a alo ngai pan kha a in thiam lo ang reng hle chuta secretary chuan nora in leukemia nat na ani ti thu chu alo shil chhun zom ve ta chia bok sum an nei lo awanga a in zai thei lo thu te hun tam tak a nei to lo thu te thleng chuan a shita vek mai makati in a thong hle tin chunga chuan lut le in nora te po an lo le in pot buai meka beng her sokin keima kain ngei to ve thei ti in chu pa chu kalsan alo tum mekani pakhatala chuan alo dang tlat bok si ma se kailate an ron lut ta alo nek thlupop mai nora chu buai puin chuan tum nora chu buai puin chuan tum ma se manager chuan a thri shwai te chu a ko lut ve ta a kaila chu a chu thlutop bok ala pet sham zui mi pakhat lo kalin Mr. Carter le a hote an lo thleng don ania ti in a lo ko nora ti ho chu mun pakhata an khong bo ta a Paul lama chuan secretary Carter chu engma thleng lo ang mai chuan halmoi nen te chuan an lo lom chiam maya ani chuan chu tiang vel chu chul alo ti liam lo hle thung mi pakhat me cheno pang nen in lo hmu em ti in a zot daya mumya lo ti in manager chuan a chang ngai to chiang deuh te ati ta ka chuan e o ka hmu lom ati le thuta khoya ngei hmu an ho dei to ang an la oma ni chuan kalo zon tir don nia te ati kwal ta vel kaila po chu alo har to a
an phone la chu misual te chuan an lak sak dei bawk si nen pakhatin a chhunga pawh chuan a veng ring bawk si a pathum lai mai lo lu bel le in headquarter lama min lo va report vel ani maw ti in an lo soi sak chhun zawm le Mr. Shaw I hmu hunah he thil pek hi mi lo hlan sak dawn nia ti in Shaw Group laka chuan manager le hnathawk ho te pawh chuan tlak tlum an tum hle ti a hriat manager pawh a tawng tamin rin awm hle le tha taka hnathawk thin ang te chuan a in soi zuah mai mahse khatia an soi sakna lama khan tukverh dar thlalang chu kaila chuan a vom ke pal ta hlo mai a vi an tum lai takin nora thi in a lo luak bawk Mendi in misual pakhat a lo se a auri chu secretary chuan a lo hret a hlo mai a thil tha lo zual a thlen hma chuan an va hmu chuak man hlo mai an soi sak pa chu Mr. Shaw kaila a lo ni reng ani ti an han hriat chhuah ta ka chuan le an hlau thawng hlawm hle a secretary pawh an laka chuan a thin a rim khawp mai mahse thil dang buai pui thei an ni tori lo rang takin nora chu damdawi in lama chuan an hruai ta ni kan thiam lo vek ani Mr. Shaw min ngai dam ro ti in kaila hma a chuan an thing chita thapa kumsom chung ha tak le rim taka an lo thaw tawna te chu chuang tak chuan an soi chuak bawk ngai dam enin be se maw na thok te hlo tur ei ru thena ni na pek tiama mi khwai khem ching thamna la thin fan ei ruk ching ini kha ti in kail chuan file chuan lo vom khuma an vai chuan jela chuan an da ta phiar mai nathok dang te ro chu thataka bia in an manager chunga an phubalak na te chu an puanga an poisa hmu lo zong te pawh chu pek kim vek an tiam bawk ani nathok ho te pawh chu an lawm tlang hle Nora chu emotional shock awangin a chaw lo ni a leukemia treatment ero ti khomwan thei ani lo thu thlengin zai angai ngal tur thu nen doctor chuan a lo hrila kaila po in ram chunga medical team thaber ber te chu ngai tua turin secretary chu a hril ngal Nora lo harin in zai chu ka ti thei lawang poisa ka nei lawani a lo ti Shaw Group chairman kania lungai su kaila na ti chuan makati hle a lom viau rual chuan ani na thupa dot alo hrilawang khan a thin rim thar thut ini na hriat phot ka du wang ani tun tum cha chu min ngai dam the angem ti in kail chuan alo zota chan thatak ini ani chuan in thiam lo na tur inei hle nem alo ti ta hlawa lo ho ve ula karwalin sia hloten in zai ma chu an buai pui char don cheu nia idam huna chuan kanin nei theyang ti in kail chuan a som zuya ka du lo ka nei thei lawang che alo ti tlat mai secretary le doctor te chuan mendi chu thil ei pui tur chuan an hruai chhuaka khaza na thil thleng kha ti pal thil thu ani a kanin kara engma omlo mangai na le indu na po nang chu mi fel tak ini ti ka hria ma se fa kan ne wang chawa in nei ngot mai hi ka du lo ani baka ka phulo shim che mangai te po ini ve ang chu nei zok ro nora in ati tak ta chuan engpo ni se idam that ma chu inom na tur kalo ngai to sakang cheu ti in kalpo chuan anor lui du ta bik lova anu in thi aro chun kha nora chuan a hmalam hun a hriat lo em awangin mendi ne na chuan a pe a mal so min du sakna te a hlan zui chutia anin lama shwai ho an du tak si lawa chuan chu hun thol chu kaila po in man tangkaya dam taka omtir le adu mai ba ka a chung te ne na chuan chanla ka nora an pum thlap theina na min na hun rem chang lak chu atum ruve tarana be se lo takin thil aron thleng le ta tlat mai anu chuan ron kholin in no pan la ya in hwal na ini dun pui yok chung ko fan upa ber kha ila sia em kumsom ni chuang bo to kha anjong hule sin hei anga kring chen ya in nei lam soi filangai to lo ho thwai ro alo ti ta tlat mai anin thar tura chuan nora tenu fa chu secretary chuan a hruai luta an ei rong bo sak tu tur nu margaret chu an petel bok khongi apa hi oma ti a mendi in so chuan in lama holoka alo kal thwayang ti in secretary chuan a chhanga
mamo an nei chuan khawl vat turin a hrilh chaw tui deuh mai an ei chungchang chu anu hnenah chuan mendi chuan a sawi a thil eitur chuan an nufa chuan an inzui chhuak leh tari Kailan in ava thlen ve le anu chuan hei hi sarai chu ani hi tiin a bula thu nula chu a lo kawh hmu vata hello Kyle tiin nui sangin a lo bia Sara chu kumsom hnih chuang a bo tawh si a engtin nge a lo haw thut theia tiin a lo zawt daih mai he chhiwang hi ania a leh lampang hi ka fanu kha ka pe a bo hma kha na or char char thin lehlam hi ka kawl ani tiin nuya ki chuan a lo changa Sara chuan chi lehlam chu a ron hmuh ve bawk chu mai ba ka DNA test te pawh an nei thlap tawh ni in a sawi nge tuna chuan Sara i a lo haw tawh bawka kan chung ko thutiam angin inin neina tur chungchang pawh hi kan sawi ran angai tawh ani nu shaw in a ti chuan in thu thu ani mai Sarai chuan a lo ti vata min hre thiam ro u ke chuan midang nupuya nei ka du ani tiin Kyle chuan a lo hnial ta vata tungei nei du chu iwa sawi ngai lo ve anu in a ti chuan a chan hma in Fiona chuan fiam thu thaw lo te midang dui nei lo kha an in nei a rem lo na chu om lo ma se a lo let ve chia bawk si a in nelin han in pawh ve phawt sela kan ngei tua tha le chawk dawn u nia a lo ti zung zunga chutianga ngai tua that le chu tha an ti tlang ta ni Nathan chuan anu chu school atang chuan ron kholin a class bang hrai tur chuan Fiona chu atlan chhuaka ma se a kar ke chu a lo thep vek mai nuya kite pawh an lo haw ve ngal boka pawna chuan va in hmu in midang thi buai ai chuan Sara hian a hrai dawn chenia a lo ti sak zung zung in nelna hun atan hmang se du ani an mi sun chhuak kal sawn hlan chuan Nathan chuan anu chu a lo ngaka ma se a bula chuan savano te a lo tlareng chu a hmu a thingkunga chuan lawnin a buwa chuan a han dah tha thlap a tlapal ta hlau mai lunga chuan alu chuan la saw zui Mendi te nufa wak chhuak khan an lo hmu fu ta hlawa chutia naupang biak thei lo le hliam tuara lo let ta reng mai chu ti ngai na hrilovin doctor te an khawl ta ringawta an ni pawh chu rang tak chuan ron thleng phei ngalin hospital lama chuan phurh phei ani ta a lelama Sarai le Fiona te pawh chu hlim taka ti pa in kara chuan chuangin an lo tlan ve mek zela kong en lova atong na satlu tu ka wang chuan Nathan a chuan na ambulance lo tlan phei nen chuan an in su teuh kher mai tunge a chung te ti pawh an hriat lo awangin nora te nufa chuan Nathan chu an zui ve ngala Fiona te pawh kha Nathan a chungchang te a fin reuh zia le thiam thil anga zia te a harvan zia te thleng chuan an lo srei dun mek hi a lo ni a chutia an han in sut trep ta ka chuan Sara chu chhuakin a kar chu ava endika a hma chu a lo rang phei deuh nuau mai ambulance driver pawh chu a lo chhuak ngal boka a lo an khum hrep iwa tlan chak ve min that lo chaw ani hi ka kar ila ti rang zui kan soi fel hma chu in kal thei lawang a lo ti hloi hloi mai ala beng pop zui man hmu nak laia an ding ta reng mai chu enge thilom zia ti ngai ven turin nora pawh chu a lo chhuak ve ta a driver pawh chu a lung oi bit chuang lo nangmah zawkin min lo su trepa ka ding zawk ani kha a lo ti ve ta hmeichhia kania min lo enna salu tu kaniang chu kar siam na man hi min pek nge nge anga yang Sara chuan a lo la ti ham hama Miss khongai takin min kaltiro naupang serious tak mai solaya suan atla a kan lo phur mek ani tiin nora chuan a lo ngen ta topa noi ni chu min pe ula in kal don nia ani lo chuan kar hi ka da son lawang Miss anun na ader thong ani chu pawh ni se ifa nun na chungchanga chuan kalo boi ve ngai lo nangma ang boka re thei tur te chu chan pawh anga yem ni atong kam ngei om taka wang chuan Sara chu an ngei hlom hle a Fiona in ivarei to ve a alo ti ve bawk heng ho hi alum kan ching fel lo ka nge alo ti zela doctor miu pawh chu mang ang ta ma se Sara chu akal son du chuang si lo police ko an tum pawh chuan enga ma chuan lo ngai lovin a hlau lo na samai nora thin chuan a twar talawa
ikal son dawn nge ikar kha ka vu chhevek dawn tiin thing tang chuan a tin tarun maya midang te pawh chuan adik chi ani nunna hlu zawk omson ro tiin a kar chu tichhia saka chuan an lo vo ve bawk sarai chu kara chuan lutin kawng kham zawng tak mai chuan a kar chu alo dah lui le tangata enge thilawm zia fiona in a ti la in heng ho hian min su a ngai dam di lemo zangna domna min pek po an tum lova min man tira ka kar vuak chhiat te an tum ani tiin alo tum vau mai kaltir phot mai ro keiman ka choi sak mayang fiona chuan alo ti ta topa poisa wang po ni lo kan nei ve reng alom an om dan kha min tham lo lutuk shim shim min lo ngak luk ro sara chu a chuak thale ngata ka kar chu vochia ula in ka ti chhia sak ve nga lang cheu awati sho sho mai doctor mewina angen nuwa po chuan tu ma chu aza pa lova ngai dam min dil ula ka kal sonang no pang nun na chu in kota aum ti na ni chu ani khan min dil ro se tiin nora chu a phul zui ta chata a thiam lo na om lo ma se nun na chung chang thu ani miaw wangin nora chuan ka thiam lo ani e ati tangi nge a khatiang mai mai kapom lo chingchi in min dil ro alo ti le kher nora chuan tloma alo la ve bok si doctor mang ang lutuk chuan keiman kalo dil mayang che tiin alo ching nga la nang ka ti lo ani hi lom ka ti chutia anin hial buai lai chuan mendi po chu alo chuak ve ta no pangdin mun chu a that lo hle thu te alo soi ve o hei te hi ifanu ni mo in pahni hian ni zawk ro se in pahni hian ngai dam chu min dil ro u alo ti le a engwangot chuan mo inge kan ching thit na chan tur ti swal kan nei hlei nem nora in lo ti in anin hial thale ri kar chunga tang chuan fiona chuan mendi chu alo mu fu ta a kaila nian in anga ti hle ani la khan a fanu a zon hu thu kha alo hril to ni kha rang deuh chuan a ron chuak ve ta a mi te chuan thil thlen dan te chu an lo hril zung zung u nawe mo ti in inaw hi hau na savia wang che mi swal takani ti in an lo hril nei thana din hun a thalo zel si kar danga phur phei mai te chu tha in an sheto ma se sara chuan alo la dang fo ngai dam dil kher chu alo la phut fiona chuan itima ma ni hi ti in sara chu alo hau ta a no pang an lo pum mek chu nei thana alo ni reng ti te chu awa mu zui thinga changa tla ni ti te an lo shila ifa ni ti ka shilovani ti in sara chu alo in soi thiam zo zota ikar kha da son wat mai ro ti in fiona po chu a thin rimin amang ang hle awa shwai har lu tuk te kha a in thiam lo hle bok damdawi ina chuan engma po ei thei lovin nei thana an zai chung chuan a kal kwal char chara lau thong su a thamayang thil te ei ro nangma tal hi in ti chaka ngai ania ti in an lo fui hlom kaila po chu lo thleng ta in an vaya an lo om chu makati ang reng hle nei thana po in thatlam apan vele thei ta hlawa doctor le fiona chuan nora thil ti awang chuan lom thu te an soya sara ero chu a beng shep mai a che dan ngei om taka wang kha na hua in a fapanun na in a tor pha hial thu te a soya ifa pa ni ti ka shilo lom ti bok chu chan chana chuan alo mang le a midang po ni se ti khan thi tir to pitum ti na em ni kar chunga khan lo mak reng lo cheila a thaturania nang ang hi ka thok ve chek chek chung chuan kan chung kwai hian ilo loi lut ngai lawang alo ti le ta shoka ka thiam lo ve kani a thleng le to ngai lawang khongai takin min ngai dam ro ati po in fiona chuan akal san mak mai kail po in sara chu a chung ten mawa tan an lo hwal lok ani thu le anin kara ero eng thil ma aum lo thu te nupuya nei po atum lo thu te le ama chau chu anupui tur ani thu chu nora bula chuan a hril ta veka an bula chuan sara kha lo la ding ve rengin kaila thu soi chuan ati thin rimin abang bo hle inei thei lawang dan kan zam vek tu alom inupui tur ka ni hi alo la ti sham kanu ina dua ke in kapom lo ani mai ka hmangai ngai lo tur mi ni nang ang hi ka nei du lo che
ati tak ro ta chuan zakle thin rim deuhin a haw tau zui ta a Mendi chuan anu le pa te chu lo fiamin in valai dun om ve tiin alo nui ver ra alum lu tu kalom nora chuan alo ti zaya alu hai deuh thut mai kal chuan alo pom vat in lama yak chung ko chia hlo nubela chuan nuya ke bula chuan sara chu rilrona taka awm thu le kailan nu thloi fanei to zeile om her deuh mai angai sak em awangin thilpo engma ai du lo thu te chu alo hrilh zot zota nuya ke po chu alom ta hau lo mai ka fanu pasal tur lo chu puitum tu chu tu nge ni awazak theilo em vele zirtir na pek thla ka ngai ani chu tiin ain show sa ta kuk maya sarai chu nubelai fanu alo ni ringa anrua manna te chu akal tluang chho zel do ni puinan sia DNA test report lemle an thi te chu ruk sakin nuya kirin hlil theimya lo tur chuan lem an chang thiam hle mai alo ni kha sara idik tak mai kha alo lan le nu si chuan an chevek mai dona lo thona ruk deuh ero chu an nei ve tho Vane thlang takin nora po chu lo tling taka zai zo anita a nitin amana piangin kaila chuan alo tlo olova mendi ero school kalin fiona in nei thana lampa chuan avalam ho ve mai thin ngai nat po anin ngana sot ve hle chuti lain kail chuan thei avela akut atiat pal nora chuan lo ngai ven vatin anin endun deuh wangwanga anin muah man chep naupang te le fiona kha an lo lu thut si a an lai dun hle pangpar mui takte an lo ken sak ve a chua ve thei thuai an be sei a falin kaila le fiona te chu an ti a anu chuan nora chu mawata na apom ngal mai an ring lo bur engte malak nge tha ang ti te ngai twa in kaila chuan fiona puina chu adil ta a meichhia mani in ring tok tak le zalian deuh hal thin te hi anu ina amirin zo chi le adu zong ani ti an hriat awangin chutiang angmi ani theina tura nora siam dang lam chu an du a mendi ni na ero shilri lo mai tur chuan kail chuan ngenin anu chuan alak sak dei a hlawa nora chu mendi tel lo chuan a om thei arin lo wangani damdoi ina tangin nora po ina chuan a ho to a ro asuna sat em awangin kaila po chu ina chuan ho theilovin nora te na chuan ria ve mai atuma anni po chuan poi an lo ti vak lem lo nora po in dik tak chuan adu ru ve deuh to tlatani anu imbual hlanin mendi chuan a in thlak na tur te chu alo da son sak daya nei thana thuron angin anu le pa te chu chen dun tir adwani chuan in rem taka anom theinan pui turin alo hrilh ve nge alo ni anu chuan mendi chu thom hno pe turin alo nge na nei thana ka beri ti in apa chu apek tir zai an va in muah ta vel nge mai ka du che khonga in min hnar su ti in kal chuan adu thu chu a hrila nora ve thung chuan nangte chu kal group chairman inia keila vanlai tla angmaya chungte po nei lo kani boxi kanin koprem thei ngai chuang lowang ti in alo hnara hausak na le ni na engatan ma ka ngai lo thinlung lam so ka thlir thin min du ve em kail chuan alo te non le nora po chuan alu chu alo bungat ngata thingthi in kal chuan min nei du angem ti in asom zui le hetianga te chuan in somna chi ni lo hi ti in nora chuan alo fiam let ina changa atuka kaila lo tlan chuak lai chu nuya kile sara te khan lo murengin khanu kha norai ania sota son afanu nen cheng dunin kail po hi ni zana khan aryak ve ngal ti shat ring thinrim dewin sara chuan alo ti ngeuwa azak lo khop mai inge kan ti thei chu ala sia ang ti in homrekar hunter an ti mai mi ile a thian te chu nuya ke chuan arwai ta a internet lama chuan live tir sawin homrekar mi pasal tur chu pui tu chu kan ba chap char do ne ti in nora te in lam chu an lo pantanal nal maya chung ho manga ti za a akum kho chor lo na tur siam saka ti mual phau chu an tum ta ni anin kota te chuan va au chiam chiamin homrekar ni kha lo chuak ro
mi pasal chu sak tum an ti vak vak mai homewrecker hunter in ti mi chuan en tu anga chakhle nge a nu Margaret po chu mang ang ta Nora chu chingfel thwai mai tur chuan a nge na tu tengin ni a ti in Nora po chu awa chuak ta nge homewrecker ni kha helaya hian lo chuak la thil soi fel kan ngai tia an lo chan chuan heta hian mistress kan om lo kalsun vat ro u ani lo chuan police ka kowang awati mia mai tu man mistress an ni thu hi an soi ngai hlei nem thil dik lo an ti ni ti po an impom du ngai chuang lo ti in kalson chu an tum bik chuang der lo nu Margaret chu police call turin Nora chuan a hril alu le tak dai awang chuan lo chuak ro ani lo chuan kongka hi kan ti chia ni mai an lo la ti ta deuh Mandy po chuan an awna satlen beng chen em awang chuan a hlau ta hle a police ho la chu an lo thleng ngal mai don box si lo an kongkhar te chu an lo chu cheta in chunga chuan lo lu chilin Nora chuan police ka ko to nia hetia min lo lu chil ngot mai hi dan bo chiat na ni tin sha em alo ti du le nang homewrecker hi kan shem hlak che ani ve maya tu ma min dem chuang lowang ti in mi chuan ala beng shep zui tu mi pa ma ka chu sak love min hai ni don chu Nora in ti la in nang ang man ni loka thingpui sika in hlo fa thin kha reilo te a hetiang in lian le thataka hian I chiang theania engtin nge thlen thei mi hau satak I chai thlu ti sha ring homewrecker ho tan za ngai na kan lan tir ngai love ti in an lo khui ron ta chiam mai Mandy chuan anu chu chanin alo dang ve hloma nu Margaret ti ngai na hre to lo chuan kaila chu awa khol top mai ani po chu rangdeu chuan in lampan chuan alo tlan ho ngal e heu fanute I lo ne ni mo inun dan hi lo en tonin alen huna mi chungkwa ati chebe palange o enkol thale ro ti te chuan an lo tong khum le a ani chuan tunge ka chu sak chu soi ula a chiang ringa lom meichhia te min timual phawani a kor hi hle sak ro u a kor hak lai te chu lo po chhia sak an tum le ta a Mandy po chu alo tal boi ve hle alo tappa bok internet lama la chuan an live ring box si nen Nora po chuan shioma ti hle tu mi pa nge ka ruk sak chu soi ro ka ti chu ati twara chuta chuan sara te nu fa chu an ko lut ta nangma ni mo Nora chuan alo ti phok sha a ni e kail nen hian in hwal to kan ni a ma se nang fanei to hian min chu puin nei tomin mai la ni alo ti do soi su kailan engma ashilova anu te ruwa manna ani kha ani du bok lo che mistress po kani bok lo ngoi makla zakhle mai ro ti in Nora chuan sara chu alo beng her sok mai lawin rol lo la chuan min nei du lo na chan tur om lo shim nang mi re thei kha ti in a tong khum le ta boya Mandy in akuta chuan lo se sak ve in alo nam thlupop mai nuya ki la chuan alo chan ve le zel boka no pangte te si zilingai ni hi ti in Mandy chu amunga chuan a ben sak tawak mai Nora chu an nam thluboka lo thowatin nuya ki chu alo nam son panei lo ani bik lo kaila fa ni hi alo ti ve ta shoka he ifanu mang hian chung ko hausa taka mo ni hi ilo tum ve ani mo engtik lai ma in kailan fanu anei ti kan hrengai lova a soi ngai heklo nei se chuan shoi po in an ina a shwai ho dai to ang chu nuya ki chu a thina rim hle ti a mele atong kama chang chuan a hria thei chu live stream chu nu shoi po chuan alo mu ve ta tak mai keima nu shoi chu kalo biange do ta kaila fa ani thui soi wang khan engtin nge shem don che kan lo en don nia sara ina ti chuan a ho du tuk an ni chu ti boi lo mai ti ang ngai dam min dil sela an dik lo na pumin kaila hi mule to lo turin in tiam ro se chuan kan ngai dam don nia ti in nuya ki chuan alo khapa hindu thu sa mani chu ngai dam dil na chan tur ka nei love Nora chuan alo ti ve tla si chu ti mo ti in sara chuan mi le chan te chu amit mei zawa Mandy te nu fa chu a chil be tir ngal
thing thit lui tirin leisi chuan an lu te chu an nawr beh sak ngal bawk a nu hreila chuan dawtin ka fapa an lo puh chhia a tawr tur dik tak a tuar ani hi ehe naupang te chu kaila ava ang si vele tiin a rilru chu a lo buai ve hle chuti laiin fiona chu a lo lut a anu thil en lai chu lo hmuh in mendi te an ni hi kanu ani hi kaila fanu dik tak ania lawm man hmawr kan pui an ngai ani hi a lo ti ta chul mai a anu pawh in mak a lo ti in a lawm bawk si man hmawh deuh chuan an tlan chhuak rawk rawk mai kum tam tak ken kol lo che wang khan i laka bat ka nga hle ni i hlimna tur ani dawn pawh chuan eng pawh ka ti zelang tiin nuya ki chuan a fanu chu an chet dana chuan a lawm tawkem ti a zawt hial a in thil ti man hi in la hmu khawpang tiin nora chuan a lo au tuar mai karma maw ke hi i karma chu ka ni hi tiin sarai chuan a lo kek le sham ho to ang zirtir na kan pitam tok tu e tiin nuya ki chuan ho chu a rot ta a mase mendi chu ni ko shilo chuan om zui ta tlat mai chuta chuan a chior kha a lo lang chhuak ta a nuya ki chuan a lo ngai ven ngal chat yak chung ko thria ni hi engtin ngei nei thei a lo ti chu vele sara chuan nu ka thria bo dai ka ti reng ani khu ani chia khu khoi in va sak lo ve do soi po du tok levin ruk ru mo in lo ni le zela sun luku nga theidang ara ngai lo an ti kha adik chia ni hi ti le zuk po thlak chu arwal khoi milo pelet ro kan ta ni kha nora in a lo ti po in nangni angin hetiang thil in nei theina chan tur hi aum lo shim shim in ru ka ni hi mistress le ruk ru ni chu a in me khop mai zirtir na pek bel hlak ingai ani hi tiin sara chuan chhut chawr mai chu atuma kaila a lo thlenga a lo khap a lo beng her sok mai ka fanu te kut in lo thlak nga mani mo ati tuara ruk ruan ni hi i fanu ni thei ngai lowang i fa angin ama hian apu mai che ni hi nuya ki chuan a lo ti wata ka fanu dik tak ani hi nangni lo boi ve na tur om lo chuan mendi hian engma aru lo bokang nilo kail an ru nge ani sarai ta nge ani ti po a hma in ilo hmu ve diam to kha midang po hian an sheve kang chu kan ru lo shim shim kan ta nge ani ka pe ka ni kha fin fian na kan nei ya kan thil an ruk man chu kan shem ngei tur ani chutia an in hnial lui lai chuan nu hroi chu a lo thleng ve ta a nuya ki te nu fa chuan thil om dan te chu an lo hril ngal zung fiona in min hril vek to heta hian thil dang vak soi ka tum lo ka tunu hi hruai ho turin ka lo kal ani piak mendi hi ka tunu ni a chu wang chuan ti hiam boina chu ti top mai ti ang u thil dik lo po lo ti pal sela no pangchhia mai ala ni hi thataka ka en kol chuan thatakin ala in siam tha chho ve zel mayang alo ti adikalom mase engtin nge fa alo nei ngot thei soimai sen po ni lo nakina kan lo leng thale don nia fiona mendi hi hruai ho ro le a theilo kanu nora i aum theilawang kail ngoi mai ro kanu thu hi oila norai hi nupuya nei du ani chuan tuna hian engma lo sui boi chu tiin fianai chuan alo hawa ole kha laro u thatakin milo engkol sak don ya tiin nora po chuan a fanu chu alo pe ve maya lung oilo tak chungin sarai te nu fa le mi te ho po chu an ho ve ngal bawk ani a fanu a ven him theilo awang chuan mendi chuan shom ati hle a han hnial vak don se ti thei ani chuan lo awangin a fanu kha ngai ngam takin fiona kuta khan ada ta ni kail chuan lo hnemin nakina anu chu ti puya mendi ne na omdun tir le dan angai twa tur thu a hril tuna chang chuan me chen ne ple do zip tak kani to bik lawang tiin nora po chu a in fui ve na sakhop mai chi chung chang te kha soi ka yin kha chi kha keima ta nge ani hei ka thala ka po kano pan lai chang tu in kor char zela lom nu cham ina kom na kan director po in kano sian lai changa kor to thu mi shilani tun thlengin ka chung te ro chu kala chong chuak theilo ani hi nora ina ti chuan
yak chung ko thi ani si chuan nangmai hi an fanbo ta chu inimai the sin sarai po in ani ve tho bok si a amak hle mai kalo thui chiang don ya hetiang hi a thleng to lowang ti in kail chuan alo tiam ta a norai thi chuan han en chianga nubela chuan yak chung ko thi dik takani ti chu lo hre thei ngal chatin norai chu an fanubo chu ani ngei chu an ring ta hle a kaila a chu sak nuwa yak chung ko fanu ani na chu a chu sak le zel do ni a alan ta ka wang chuan chu thil chu thlentir an tum lo bur ani nubela chuan sema chu va kholin norai te ina chuan alu tir ta a nora man chau chu du tok lovin an thil hlu te chu ruksak an tum bok ma se pon lama chuan veng tu alo nei ve tlat mai chung lama kaila alo om boka pon lama mi te po chuan an lo lu chil zui te bok si nen siama te chuan chet kaina an hret alawa an dop zui ta ni tu in nge nora man turin tir cheu tia an vo chuan siam chuan engma soi du lawa ma se an zinga pakhat chuan bela in ti yak chung ko chia hlo in a tir thu chu a soi ta veka chung ho chu police station lama chuan an thon phei zui ta ni arukin nobela chu an chui chiang ta a thingtlanga fanu alo nei ve renga ni ti te an sam siampul an la ka tangin sara ngei chu a fanu chu alo ni ti te po chu an hre chuak zui ta thuaya thil an kalpui dan po chu alang fia ta kwar kwar mai nora le nuya ki te chu DNA test result an nei tir ve le ngal boka chu result ta chuan nufa an lo ni renga ni ti chu an hre chuak le ta bok tuna chuan a chung te dik tak a hmu ve ta nu hroi po in anin nei chu a phal lo thei to don lovani an mi zia ngai to in sarai te nufa chuan nuya ki laka chuan thil thalo tak mai an ti du don tlata hria in lo thon na an nei ta a arang lama va hmu a thudik tak hril thuai thuai chu tha in an hre ta ni an rin ang nge in sema chuan biak po thei tak lo awangin thil akal sual pal ani rin na nen sarai te nufa po chu an mang ang tan ta tuna chuan yak chung ko fanu ka ni a nuya ki hi a boral ani vai chuan a ro zong zong hi kata tur ani to mai don ani a fanu dik tak ka ni po lo tiang ang se om sia om to chuang lawang chu wangin chet kan lak fat fat angai ani ti in sara chuan anu chu anei tura chuan damdoi pul tur chuan angen ta a atira chuan alo hre ve deuh ma se du thlan tur dang an nei to chuangin an hre bok si lo sup siamin an tuk thuan ei tura chuan an va swa tel saka tlem chu nuya ki chuan a hop man ti in kongka kikri an hria nora te khan lo ni nuya ki thil ei lai chu lo chu sak vatin a hnung te chu alo ben sak dot dota chak vat tur chuan alo hril engthil nge moin ti le chuak vat ro nuya ki chuan alo ti twar twara norai hi ifanu dik takani hi kailana ti chuan engmoi soi alo ti sha a ifanu ni ka ti ni chu ati chuan oi om lo lutuk sarai hi lom ko fanu chu adik chia kanu dot mangin min chen shan an tumani hi chuta kail chuan DNA test report te chu alo entir ta a sara le nubela te chu nufa dik tak an lo ni ti fin fia na alo ni reng mai si nuya ki chuan angai na a hre lo hle DNA test te chu kan nei ve to thaw sin mo le ati chul ringota alim vekani kha an thlak thleng ani adot le report kha en le la nora le nangma so khi indian test report atangin nufa dik tak in ni e kal chuan alo dinon le ngata nuya ki po chu aphuzok mai nu alem vekani hi ifanu lom kani engwangin nge kani na hi minruk sak phe ti tuma ti in sara chuan nora chu awa beng ringota lo beng let vele chorin nang hian a lom le kani na le kanu minruk sak tum tu chu nora chuan alo ti let ve ta nangma nge hin ites that tir le don ya ma se chumi chung chuan sarai te nu fa laka hian lo film khur hle ang che ti in kail chuan nuya ki chu alo nge na chutiang angai lo tinat ka tum lo shim shim ti in sarai te nu fa po tai pong pong chuan an lo tang ve na sa hle poris chu ei tura kailan anorta kai ro chuan
Isiam ani nangmah khan ei ro tiin sara chuan anu chu alo nur ta dai mai khur zoi zoi chuan thleng chu la mahse a ei ngam thlawt lo kapi min ngai dam ro kan nei chuan kan thi ang sarai hi ka fanu ngei ani tiin a in puang ta ringota engwangin nge hetiang hian min buma a chan chu nun nuam zawk a nei thei nan ka ti ani engmoi soi do ta ni kha kanu nangmah hi kanui ni sara kalson ro hemi tanu fa hi shwai bok ngal ro karing em chewa mahse nang ni chuan min tha hial po poi in tilawanya police ne na pe ang cheu ti chuan sarai tanu fa chu bodyguard te chuan an shwai chuak ta nora ka fanu ka ti pal tak zetani natna le har sat na tam tak ka pe chia min ngai dam thei angem ti in nuya ki chuan a zota ka shelo le mahse thisena in zum kan ni kanu in reng do na lom alo ti kalome itan thei top chho in I hlim na tur ka ngai to ang an nu fa chuan hlim tak chuan anin kwa wangwanga in lama mendi po anu angai em awangin a pian hian na chuan hmuhtir ram tur chuan alo dil ve meka a theilo I mungai don lo alo ti ve tlat bok si sarai te jela an tang ti thom te chu a hriat nu phe chuan nora chu kaila chuan nei nei atum ni in a hriata a thin rim lutuk chu alungna te alo chuak thut mai damdoila chu aban lok thei si lo mendi chuan alo ei tir ta hlawa doctor an ko zui ngal bok a tunulaka chuan nu hroi po chu alom kher mai a rin ai dai in nora chuan a tunu chu alo enkol thadai ni in a hriata kaila nen chuan in lama kalvat tur chuan a cha zui nge nge nuya ki po an rual chuan alo tel ve nu hroi chuan in thiam lo deuh hian ngai dam alo dil sara laka poi ka ti in ka khongai khop mai mahse kan chung ko in tiam na kha chu ti top mai tha in ka hria ka fa pai hian fa alo nei to sia anu tel lo chuan a fanu hi aum thei bok si lo alo ti chuar chuara a poilo kan chung ko in nei na thu tiam te chu ti dang lam kher ngai hle nem nuya ki na lo ti wat nora chu nuya ki fanu dik tak alo ni reng ti te sara chu a fanu anga lem chang mai mai ani thu te le jail an da dei thu te chu an lo hril ta veka chu tiang alo ni ta ka chuan boina om mia lovin kaila le norai te chu anin nei phalsak an ni ta ani sarai po jela chang chuan lo chuak le to in anu khan a fanu chan him nan engkem mai chu ama ti ang vek chuan a bur bun alo ni a pate thingtlang lama mi chuan lo hmu in itan heta om hi anuam to chuang lowang thingtlanga kan in puya lo let le to mai ro kan dol ve wang che ti te chuan alo thlem teu lo mai kail hi ka ta tur ania ka nei don tho tho alo la ti ve chang chang mahse kail le nora te chu ro pui taka in nei an tum ti chu a hre zui ta sia ka nei lo chuan tu man an nei bik lawang ti in a in se ru na samai anin nei ni chuan nora le kail te po chu an nal dun hle an chung te le thin rual tha ten chu hun chu an lo man pui ve boka nora chuan a thian te thingpui huana a tho pui thin te chu awa hmu an kianga kal ve tura a som chuan an lo zak deuh tlat cornel hak tur an nei ve si lawa lom puina thu hril turin an lo hmu ve hrim hrim alo ni an pia maya chuan sarai po kha alo ding ve ring to an kalkian hnu chuan lo pan hnain ngai dam dil che ka du ani alo ti angai love ka hma ai hian lo in lan to lo la chu chu to ka ni mai nora in alo ti mak thing thi zuin sara chuan khongai takin ka case kha min ti top sakro kanu in keima wangin atwar me kani tin ama le ama te chu a in be shipa a theilo in thil ti swal man chu in hungei turani alo ti tlat si nora thin rim chuan damdoi hnem rui tir thutin a pate chu a ko pheita shwai bo tur chuan a hril ani chu alo lom hle nakina ramdang da ya shwai bo te chu an tum ta ni mahse kaila le a chung te po chuan nora I bo ta wang mai chu makan ti in an mang ang hle a hnu chu lo thui zelin a phone atanga location an nei na chu an ron thui chuak ta
sarai te chu an lo man ta hlo mai. Doktorin sarai a en dik lai chuan a chhung te pawh chu an awm thap a van nei thlak takin a rai ani tih an hmu chhuak ta hlo mai. Chulai hmunah ngei chuan inneihna pawh chu an chhun zawm hle ta ani. Ole khati zung kha tun tum drama chu alo ni le ta drama thar hmu nawm tak nen kan lo kir le vat dawn nia.